Lamine Yamal, Barcelona star kum 16 mi lek hian khawvel football-ah par a rawn chhuang a ni ber mai a, a thil tih apiang chu record a ni ringawt mai. Croatia nen a inkhelh tuma Spain tana field a rawn luah lum ve chiah khan Yamal hi European Championship khel thei tawh zinga naupang ber niin kum 16 leh ni 338 mi a ni. Field a lu atanga hun rei vak lo hnuah record dang a siam leh a, Spain in Croatia 3-0 a an hneh tum hian Dania ball a siam sak a, Euro a assist thei naupang ber a ni ta a, he match ah hian goal khung lo mah se a la khung ngei dawn a ni. Semi-final ah France chuan Spain lakah hma an hruai a, minute riatna lekah Randal Kolo Muani goal hmangin hma an hruai a ni. Hei hi Mbappe-a ball cross hmangin a ni. Yamal chuan thiam takin French tlar hnung a luhchilh a, an si phurh suhna goal a khung. Yamal hian minute 21 naah goal a khung a, Euro-a goal khung thei naupang ber record a siam leh ta. Record pahnih a siam ta der mai. Yamal hian kum 60 leh ni 364 a upa a niin a hmaa Switzerland player Johan record chu a khum a. Johan-a hian kum 2004 khan kum 18 leh ni 141 a upa niin France lakah goal a khung a ni. Hetiang khawpa a khel tha chung pawh hian coach hian Euro-ah minute 90 chhung khel tir tur hian harsatna lian tak a tawk tlat. A chhan chu Euro 2024 thleng turam Germany-ah chuan dan kalh a ni mauh mai. Germany rama labour law ang chuan kum tling lo te chu zan dar riat hnu lamah hna an thawh phal a ni lo. Infiam mi tan chuan ngaihna thiamna engemaw chen awm mah se zan dar 11 thleng bak phal a ni chuang lo a ni. Quarter final-a Germany nen a inkhelh leh semi-final-a France nen a inkhelh khan German sana anga zan dar kuaah an inkhel tan a, hun pangngai minute 90 bakah half time-a minute 15 chawlh leh injury time te chhutin Yamal hian minute 90 khel tur chuan zan dar 11 a pelh ngei a ngai dawn a ni. He German labour law vang hian Spanish coach hian Croatia, Italy leh Albania te nen group stage match-ah te khan Yamal hi khel tluan loin a thlak a ngaih phah a. Yamal hi khel tluan tir ta se pawisa euro 3000 chuang zet an chawi a ngai dawn a ni. Round of 16 a Georgia nen a inkhel tum khan Yamal hi khel tluan tir a ni a, 4-1 in an chak. Hemi tum hian German labour law an bawhchhia a, euro 3000 2,500 chawi thei dinhmunah dingin thuneitu ten an chawi tir dawn em tih a la chiang lo. Euro 2024 final pawh hi German sana dar kuaah tan a ni leh dawn a, England nen a intum ang a, Yamal hi starting eleven-ah a awm chuan thlak leh a ngai dawn niin a lang a. A nih loh pawhin an chakna tur a nih dawn chuan thlak lovin hremna hmachhawn mai an thlan a rinawm hle a ni.